A hmasain min lo thlirtu zawng zawng leh min lo ngaithlatute Lalpa Isua hmingin chibai kan buk leh vek che u ni. Tun tumah hian EPC tena baptisma kan uarna chhan sawi ka tum a ni a. Thui tak history chu tih kha ti tih vel ang Church Father tih vel ang kha chu zuk um zui ka tum rih lem lo va. Tichuan hei hi a ka kawna zawng hian baptisma an awm uar lutuk an han ti thla zen zel a, chuvanga han sawi duh han sawi fiah ti ila insawi fiah pawh a ni chuang lo, kan ram hi hriat tir ka duh ni deuh ber zawk e. Chuvang chuan tun tumah hian thupuiah te khan kan hmang ve a ni a, tichuan Umm, kan ram hian baptisma hi kan han ngaizam, kan palzam khawp mai a. Chuvang chuan kan palzam ang ai hian a pawimawh si a. Umm, pawn lam, chhung lam thatna pe thei lo a, pawn lam chhinchhiahna a ni te an han ti mai mai zel a. Tuna min rawn hmuh hian baptisma ka chan tawhna hmel awm reng reng kha pawn lam lan danah hian in rawn hriat ka ring lo va, engvang nge? Pawn lam chhinchhiahna chu ni lo deuh tih kha chiang reng a ni. Tin a dawt leh ah chuan hei lehkhabu te kan chhawp ve a, tah hian ka dah reng deuh thin hrim hrim a. Tichuan hei heng te pawh ka nei a, thurin leh thurin lam hawi, Pathian thu lam hawi te ka lehkhabu tam zawk hi aah oneness zirtirna, oneness lehkhabu ni lem lo heng te hi a ni a, ka chhiar thin a, mite ang em chuan chhiar lo mah ila. Henga an thutum ber chu baptisma hi chhandamna ah hian an ngai vak lo. Vanram luhna teh takah pawh hian an ngai vak lo a, ringtu chhinchhiahna, Kristian chhinchhiahna, Paula inlawm luhna chhinchhiahna satliah ang deuh mai hian an ngai ni deuh ber hian a lang thin a, an lehkhabu te kan thlek kual hian thurin bu ah te pawh a ni tho ve. Thenkhat phei chuan puan zar phenah an lo inbiruk siak kan ti dawn mi? Chuti vel te chuan an lo ngai deuh mai mai zel a, chu chumi chuan a chan dan tur dik tak chungchangah pawh an duh tui loh phah a, chu chu Setana zirtirna bumna dik tak a ni a. Kan ram kohhran tam zawk, kohhran inti tam zawk phei chuanin Bible a awm ang hrimin nausen baptisma te inthlawr te hi an lo uar phah ta em em a, engvang nge kan tih chuan a chan dan tur dik taka an uluk lohna chhan A chhan leh avang chu eng dang ni lovin chhandamna leh vanram luhnaah hian an ngaih loh vang niin a lang a. Chuvang chuan UPC te hian kan uar a lo tul a, kan sawi tam hle a, ringtu nun tha tak tak pawh kan sawi nasa a, chungte chu kan ram hian a hriat a tulin ka hria a. Chuvang chuan engvangin nge kan uar tih hi Bible chang lak chhuah tur leh sawi tur tam tak a awm ang a, sawi vek sen a ni lo. Video hi sei hma khawp a, chuvang chuan video a tawi theihna tur atan tlangpui han sawi kan duh a ni. Hmasa berah chuan Isua sawi a ni a, Marka bung 16 leh bung sawm bung 16 chang 15 leh 16 kan chhiarin Lal Isua Krista sawi ngei mai. Ih hei hi keini hi chuan kan han ngai pawimawh khawp a, chang 16 ah hian a ringa baptisma chang chu chhandamin a awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang a ti a, hei hi keini hi chuan kan ngai pawimawh khawp mai. Miin chanchin tha, zirtirten chanchin tha Isua Krista thihna leh phumna leh a thawhlehna chanchin tha hi Pathian min hmangaihna hi an hril ang a, tichuan chumi an thu hril lo awitute chuan baptisma an lo chang ang a, tichuan chhandamin an awm dawn a ni tih hi Isuan a lo zirtir a. Chu chu kan pawm em em a, chhandam nan kan inchantir thin a, kan ram hian chutiang ang tak chuan a ngaih ve lem lo avangin kan sawi tam a, kan sawi uar hi a lo tul mai a ni tih kha a ni a. A tlukpui deuh chiahah hian Petera lehkha thawn pakhatna bung thum chang 21 kan chhiar hian chang sawmhniha Noah kha tui let laka ta, tui ata kha a lawng tuk hmangin chhandamin a awm a ni a. Tichuan chang 21 ah khan chu mi anpui baptisma chuan tunah chuan Isua Krista thawhlehna avangin tunah a chhandam che u ni a ti a. Chuvang chuan Noah kha tui let tui ata kha lawng hmangin chhandamin a awm a, chumi anpui baptisma chuan tunah a chhandam che u ni, a ti a. Chuvang chuan baptisma hi khawvel boral tur laka ta Pathianin a min chhandamna tur ah hian kan ngai a, Petera ten zirtirten an lo zirtirna a nih avangin. Chuvang chuan chhandam nan kan chang thin a, hei hi kan uar em em a ni tih kha a ni a. Tin, chhunglam thatna pe thei lo a, tisa bawlhhlawh tlen faina a ni han tih te phei chu fiamthu an thaw mawn le tih tur khawp hian an sawi uar ve leh nghal a. Chuvang chuan Petera lehkhathawn inchhiar zel ta ila chang 21 ah vek hian tisa bawlhhlawh tlen faina mai ni lovin chhia leh tha hriatna thianga Pathian lamna a ni zawk e a ti a. Chuvang chuan chhung lam thatna, chhia leh tha hriatna hmang ngeia chan tur zawk a lo ni a. Chu chu a nih avangin kan ram hian chung chu kan var pawh lo avangin kan sawi tam a kan uar a ngai a ni tih hi hmasa berah chuan kan sawi duh a ni a. Tin, a dawt lehah chuan sual ngaihdamna a ni a. Umm, Tirhkohte thil tih bung hnih kan chhiar hian chang 38 ah hian Petera hian a sermon naah hian chiang takin a rawn sawi a ni a. Kan en kan chhiar anga Simula in insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u a ti a. Chuvang chuan sual ngaihdamna Bible in a tih avangin sual ngaihdam nan kan chang leh mai. Chu chu kan ram hian Pathian thu ang hi a pawm theih loh avangin chuvang chuan keini Pentecost mite hian kan sawi uar hi a lo tul a ni mai zawk. Kan sawi tam hi a lo tul a, he Pathian thu takah hian rinawm taka kan awm a tul zia te kan inzirtir thin a ni tih kha tawi tein kan sawi pawimawh a. Engpawh ni se, engvangin nge sual ngaihdam kan ngaih tih te chu kan um zui hman lo ve. Hetah Genesis-ah bawhchhiatna avangin a synod tawngkam takin nihpui sual, nihna sual an tiang deuh thin ang deuh khan chu sual chu ngaihdam a ngaih avangin tih te kha chip chiarin kan um hman lo ve. Engpawh ni se, sual ngaihdamna a tih avangin kan ngai pawimawh a, kan uar phah a ni. Chu chu kan ram hian a pawm loh avangin umm a pawm tawk lo nia kan hriat avangin kan sawi tam phah a ni tih hi ni mai se la. Tichuan a dawt lehah chuan tirhkohte thil tihah tirhkohte thil tih bung 22 chang 16 khi in lo en leh ta ila sual tlen faina a ni. Tin, engati nge i la awm reng le? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sual te tlen fai ta che, a ti a. Chuvang chuan Bible-in sual tlen faina, Eden bawhchhiatna sual, kan nitin sual original sins kan tih, daily sins kan tih te, chung tlen faina, bual faia kan awmna chu ni a. Chuvang chuan hei hi kan ram hianin a pawm thei lo, sawi bo dan a zawng ngar ngar. Chuvang chuan UPC te hian kan uar a ngai, kan chuvang chuan kan sawi uar reng a ni tih hi ni a. Chuvang chuan hetah thupuan ziak bung 22 ah phei chuan vanram chungchang thu Eden huan atanga sawi chhovin nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh Khuaah chuan kawngka an luh theihna turin insufai te chu eng a thawl e tih te nen khan a inhnerem viau va. Chuvang chuan nunna thing chungah te, nunna tuilui chungah te thu kan nei a, kan luhna tur atan chuan insufai, inbualfai, sual tlenfai te chung ho chuan thu kan nei dawn a ni ti mai a. Chuvang chuan Bible-in sual tlenfaina a tih avangin sual tlenfai nan kan chang a, kan uar em em na chhan point a ni tih te kha kan sawi pawimawh a. Tin, a dawt lehah chuan Isua Krista sawi tho Johana bungthum changa kan chhiarin, Johana bungthum changah hian Lal Isua Kristan mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang a ti a. Thlarau kha chu lo dah tha ta ila kan topic a ni chiah lo va. Tuia leh thlarauva a tih avangin Vanram siamtupa Isua Kristan i tan hmun siamin ka kal dawn hi a ti a. Vanram siamtupa ngeiin mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian thar loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang a tih avangin Vanram luhna a ni tih hi kan pawm dan a ni a. Chu chu kan ram hian a pawm theih miah lo avangin Mizo tawng a inziak Mizo tawngin ka zuk chhiar a. Hei hi kan ram hian a pawm theih lo va, a mausam tlat avang hian Keini hian kan uar lo ngai zawk alawm, kan sawi tam phah lo thei lo va, chu chu mi tam tak hian kan hre lo va, kan a chan dan tur dik tak chungchang te pawh eng nge ni, kan ngaih pawimawh loh phah vek avangin kan sawi tam a kan uar a lo tul a ni tih te kha kan sawi pawimawh leh a ni a. A dawt leh ah chuan inkal zel mai ila Krista a kan inthuamna a ni. Galatia lehkhathawn hi vaw en ila bungthum chang 27 ah hian Tirhkoh Paula'n heti hian bungthum chang 27 ah hian a sawi a, In zinga Krista a baptisma chang apiang te kha Krista ah chuan in inthuam tawh si a ti a. Chuvang chuan he Krista a kan inthuam hi a pawimawh em em a, Krista mo tur kan nih avangin, a nupui tur kan nih avangin mo thuam, silhfen min pek chu amah a kan inthuam a lo ngai a. Isua Krista a inthuam tawh te hi ropui taka a lo kal lehna ni a. Mo thuam lo hatute chu chung lamah khian min la chho dawn a ni a. Chuvang chuan baptisma hi Isua Krista a kan zuk inthuamna, amah kan hakna a nih avangin kan ngai pawimawh a, kan ramin a ngai pawimawh lo va, Kristian tam zawkin a ngai pawimawh lo va, chuvang chuan hengte hi kan uar em em chhan a ni tih te kha min lo min hriatsak turin kan ngen Tak meuh meuh cheu nia. Tin a dawt leh ah chuan inkal zel ila i Krista a serh kan tanna a ni ti a ni a. Kolosa ah hian Kolosa bung hnih chang 11 leh 12 ah hian chang 11 hi ka sawi mai ang a. Krista serh tanna ah chuan tisa taksa hlip vekin amah vek ah chuan Kut a serhtan ni lovin serhtan in nih kha, a ti. Baptisma ah chuan a hnenah phum in lo ni ve tawh si a, a ti ni. Chuvang chuan Thuthlung Lui hunah Genesis bung 12 ah Abrahama Pathian in a koh chhuah thu kan hmu a, bung 17 ah kum khaw thuthlung a pe a. Tichuan kum khaw thuthlung a pe a, Chu chu Abrahama thlah lo piang tawh phawt te nen, mipa lo piang tawh phawt te nena an inkar a kum khaw thuthlung a ni. Chuvang chuan chu kum khaw thuthlung chu a ngai reng a, amaherawhchu Isua Krista lo lana chinah chuan a tih dan phung, a formula kha tirhkoh Paula'n Kolasa ah hian chiang takin a rawn sawi a. Tichuan engtin nge kan tih chuan baptisma ah chuan a hnenah phum in lo ni ve tawh si a tia. Chu chu kut a serh tan ni tawh lova Isua Krista a serh kan tanna chu kum khaw thuthlung chu a nih avangin hei hi kan ramin a hre lo, a ngai pawimawh lo, a duh lo, sawi bo dan a zawng. Mahse a pawimawh a in a tul si a, hei hi keini UPC ten Pentecost mi ten kan sawi tam kan uarna chhan em em a ni tih te hi tawi tein kan sawi pawimawh a ni a. Tin, inkal leh ta ila Tirhkohte thil tihah khan bung 16 chang 30 atanga chang 40 ah khan kan hmu a. Tirhkoh Paula ten eng nge ni lehkha eng nge rawng an bawl a, tan inah Philippi khuaah khan tan inah an khung a sila nen an tawngtai a, tawng hriat loh lam hla te, Pathian lam Pathian hla te an sa a, thlarau lam hla te. Chutah chuan lir a lo nghing dur dur a, tan in lungphum a lo in sawi hlawk hlawk a, tichuan a lo chim rem rum a. Tichuan an lo har an reh takah khan Paula ten tlan chhuak emaw ti tang vengtu khan Paula'n e khai tlan inthah tum reng reng suh, inthah lo tum ruai a, inthah tum suh, chuvang chu hei kan tlan bo lo ania a rawn ti a. Tichuan Tirhkoh Paula'n chanchin tha ni chin a Marka ziaka mi kan sawi ang bawk khan chanchin tha chu an hril ta an hrilh ta a. Tichuan chanchin tha a hrilh ve leh chuan Chu chanchin tha chu an lo rin tak avangin chhandam an nih ve theih dan kawng an rawn zawt ta a. Tirhkoh Paul, tichuan Tirhkoh Paula'n, Nang leh chhungten eng nge ni, baptisma chang ula tia, i Pathian ring ula tichuan chhandam in an awm ang a tia. Tichuan a zan a zanin baptisma an chhungkuain an chang ta a. Tichuan baptisma an chan zawh hian Pathian an lo rin tak avangin a tia. Chuvang chuan Pathian kan rinna a ni a, thil tih hmanga kan nem nghehna kawng a nih avangin hei hi kan ramin a duh lo, sawi bo a tum, a hnual suat char char, a do ngar ngar. Mahse, keini Pentecost miten chung chu kan thei ve lo va, sawi uar nan tak kan hman phah a ni tih te kha kan hriat a pawimawhin kan hria a. Tin, ka duh tawk mai anga a tawp ber atana kan sawi duh chu Rom ziakah hian. Bungruk chang li ah hian ih a thihna anpuia kan inphumna a ni. A thihna kan tawngpuina a ni te pawh ti ila a dik zawk awm mang e. Rawng bungruk chang li ah hian chuvangin a thihna ah baptisma kan chanin a hnenah phum ve in kan awm. Pa ropuina mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nun tharin kan awm theih nan a ti a. Chuvang chuan kan nun hlui, thuthlung hlui lam leh mihring hlui sual a pai khawlohna din kan lo pian chhuahpui. Chung zawng zawng laka ta nun thara kan awmna chu Isua Krista thihna, phumna, a thawhlehna kan tawmna a nih avangin a thihna baptisma kan chanin a ti a. Hei hi a awmzia takah chuan Isua Krista kan zuk hakna ni china Galatia ziaka Isua Krista kan hakna kawng kha a lo ni a, a lo inhne reng vek mai a. Entir nan Psalm number 114 chang riatah, Ani chuan lungpui chu dilah a chantir a, a ti a, meilung chemte chu tui hnaah a ti mai a. Chuvang chuan chu chu Tirhkoh Paula chuan Korinth lehkhathawn pakhatna bung sawm chang liah chuan, Chu lungpui chu Krista a ni, a ti kalh mai a. Chuvang chuan chatuan lungpui aw Krista chu Kalvari tlangah vuak kehin a awm ta a, dilah a lo chang a. Tichuan a thih phuma a awm ang khan keini pawh thlankhurah, mithi thlankhurah phumin kan lo awm ve ta a, sual thihsan turin Thihna thlan khurah kan lut a, tichuan kan lo thawh chhuah leh hian lungpui dil a chang ta Isua Krista thihna thlan khurah sual thih sanin kan lo tho chhuak leh a, tichuan mihring thar kan lo ni ta a. Chuvang chuan mihring mit hmuhah tuiah kan inhnim a ni mai thei a, amaherawhchu thlarau lam danah zawk chuan Tuia inhnim kan lo ni satliah lo, Isua ah kan lo inhnim zawk a, Isua kan lo sin a, kan lo ha zawk tihna kha a ni a. Chutiang khawp chuan a pawimawh avangin chu chu kan ram hian duh lovin sawi bo dan a zawng ngar ngar a. Chu chu a pawimawh si a vanram luh nan a nih avangin sualten faina, sual ngaihdamna, Pathian kan rinna tih te Krista kan inthuamna serh kan tanna Isua Krista thihna thlan khur kan tawng ve na a ni tih hi Bible kan han lak chhuah tlem atang pawh khan a chiang em em a, hei hi Pentecost miten kan ngaih pawimawhna chhan leh kan uarna chhan a ni. Engvang maw? Miten hre ve se, miten var pawh se, miten chu Pathian thutak ah chuan rinawm takin awm tlat sela tih hi kan duh avangin Kha kha kan han uar chhan a ni tih kha tun tuma video kan tih theih tawk ni mai, kan sawi theih tawk ni mai sela, min lo ngaithlatu, min lo thlirtu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se.